hei kan thlai thar te nia kan thlai thar then khat om fen nual mai te lain om treu maya duai nei mai te hi lak lo to deuh hleka chuan hei fang hma nia lai hi nge ei an kasa nia hei par di ni hi chuan helai hian ipte pui a hian bai bing te changkha bok bon te berul te sam tok te nia chuan so lai so an thur tel om boka hei vai mim pui na mim ban te ni hi chuan helai hi alak tu nu anei tu nu nia hei so lai